Christian van ram kong zo tu bung somni le pasarina chuti chuan kamumanga chuan beisaya chuan anung lam a han le hoya finglawa an kal san tak kha an hnunga chuan lokalin a hmuwa tin Christian a hna chuan ente satami so awan hnung ta ve atia tin Christian a chuan ani takso keipo kamhuwa sin kalza adu lo ve ani kha atia beisaya chuan minzui veta chu ni sila atan engma poi a omin karing lo atia Christian a chuan poi love nima sila angai dan chu adang rio pekin karing atia keipo karing ani nima sila ilo ngak te reng ang miang beisaya chuan atia an lo ngak ta a tin Christian a chuan a hna local chele enga tinge nunglama itoi le atia finglawa chuan thian nei ain mania kalhi kadu zok dai ani kami pol du zong an ni lo lek phei chuan atia tin Christian a chuan zoite in beisaya hna chuan min pol adu lo kati reng kha ma se iti pui te rengang atia ti chuan finglawa lam chu a hoya local te khai pathian ne nin rem zelem atia finglawa chuan ka kalpa karil ruwa thil lo lut kati apiang atluan zel awangin a tha ni miang kati mai atia Christian a chuan yang thil te nge itia tluang zel chu min han hrilte khai atia finglawa chuan karil ruin mir hrilani atia tin Christian a chuan tu po mani ril ru ring chu mi a ani tu fingin atia chu mi ril sual thu a sei zuk nia karil ru chu sual ve heklo atia finglawa chuan pathian le van ka ngai to thin atia chu tiang chu ramhuai tele mi sual te point an ngai to thin alom Christian a chuan atia nima sela ke chuan ka ngai to a ka du bok thin ani finglawa chuan atia tin Christian a chuan chuta kal do lo mi tam tak te point chu tiang chuan anti bok thin ani mi that chia te chuan du chu an du a nima sela engma an nei ngai lo atia nima sela ke chuan ka ngai to a chumi chu ka mu theinan thil dang zong ka kal sanani atia Christian a chuan chu ka oilo thil zong kal san chu thil har sa takani mitam takin kanrin ain har sa zo kani engtin nge pathian le van e mu na turin thil engkim i kal san engtin nge chu i hriat Christian a chuan atia finglawa chuan van ram be sei turin min ti thamuang thin atia Christian a chuan chu bum na ani theye mi hring ril ru chu thlamuan chan om lo pa in a thlamuang thei ani atia finglawa chuan karil ru le kanun na chu ain thuruala chu wangin ka be sei na chu mon om takani atia ril ru le inun na chu ain thurual ti tu in nge hril che Christian a chuan atia finglawa chuan karil ru in min hrilani atia Christian a chuan mi ril hnel om mi kani nge ni lo ka thian hi zot ro ril ru in chu tiangin a hriatir chemo pathian thu chau lo chu hriat pui tu dang chu hemi konga hian engma ani love atia tin finglawa chuan ani le thil thatak ngai to hi ril ru tha ani lovem ni pathian thu pek anga ti zel chu nun dan thatak ani bok lom ni atia Christian a chuan thil tha ngai to chu ril ru tha zong ani te me umai tin pathian thu pek ang ti zel po chu nun tha ani nima sela ati tha ti le atuma tummai chu ala dang dai ani atia ani le nangin ril ru tha iti le pathian thu pek anga om iti chu enge ni finglawa chuan atia Christian a chuan ril ru tha chu a sang a om ani mani in choi moite pathian choi moite Krista choi moite thil dang te po atia finglawa chuan engtin nge ni mani in choi moi chu ril ru tha ani na atia Christian a chuan pathian thu ne na in rem zela om hi ani atia englai hian nge karil ru le pathian thu a in rem niang finglawa chuan atia Christian a chuan pathian thu le kanom dan a in kal lova a in du lai hian ani ka han thril fia don te ang pathian thu chuan mi hring chungchang thu hetiangin asoi tu ma fel anom lova tu ma thil tha ti po anom hek lo atia tin mi hring ril ru ngai to zong chu sual hlir ani fo ati bokani tin mi hring ril ru ngai to na chu anau panlai atangin sual hlir ani ati boka chuti chuan karil ru in chutiang chu ani ngei take kan ti chuan pathian thu nen a in du awangin kan ril ru chu a tha ani atia finglawa chuan karil ru chu chutiang a thalo ani chu ka oi thei top lo mai atia Christian a chuan
chu wang tak chuan ril ru tha i nei ngai lo ani chu ka han sei zelange kan thu sei le kan ril ru chu a in kal lova kan om dan nen po a in kal lova a in rem chi a chuan a tha ve ve ani chu pathian thu nen a in me ani atia fing lo chuan i thu sei chu a om zia han sei fiat te khai atia Christian a chuan pathian thu chuan hetiangin a sei alom mihring te chu an kong a koya kong tha chu an kal sana a tha chu an hrelo atia chuti chuan mi in chu tiang tak nia a in hriata in ngai tlom taka a om chuan a ril ru chu ril ru tha ani a ril ru le pathian thu chu a in du awangin atia ani le pathian chungchang thua ril ru tha chu enge ni finglawa chuan atia Christian a chuan keimani ril ru ka soyang bok khan pathian le khabuin a soyang le pathian kan ngai to dan a in rem hian ani chu le khabuin min zirtir anga ama chu kan ngai to hi ani chumi chu tuna ka soi tam theilo ani pathian chuan keimani kan in hriat ang ai hian min hre jok ti le kan sualna kan mu theilo te a mu thei ti kan ngai to a kan ril ru te le kan ngai to na thuk berte a hrevek ti le kan felna zong te ani ngai chuan thil te tak te ania chu wangin amin hua chuan kan thil ti that berte po engma lo ani ti kan rin hian kan ril ru chu a tha a kan ngai to chu a dik bok ani atia tin finglawa chuan pathian chuan kan ain a hre jok ti ring lo khop ema a min ruat ani mo ka thil ti that awanga pathian laka thiam chan tuma min ngai em ni atia Christian a chuan a toy zongin han sei mai ila ka ngai dan chuan thiam chan na turin isua arin ngai tur ni in ka ngai atia Christian a chuan Krista chu itana mamo ti po hre chong lovin iring mai ani mo isual na le i chak lo zia po i hre si lova i ngai dan i thil ti dana chuan pathian ma thiam chan tir tur chain Krista felna chu itan amamo zia po hrewakin ilang si lova engti zia Krista karing te mai thei nge mo ini le atia tin finglawa chuan chung te chu karing vek zuk nia atia engtin nge irin Christian a chuan atia finglawa chuan misual te tan Krista athi ti karinga adan ka zoma wangin an chelaka ta chu pathian ma chuan chhuwa thei kain ring ani Krista chuan ama felna awangin ka thil ti te chu apa mitlung turin min siam sak anga ti chuan thiam ka changang atia tin Christian a chuan irin dan thu isoi chu ka han chang ange pakhat na ngai ruat mai in iring ani chu tiang rin na reng chu pathian le khabua a om hau lo mai pani na thiam channa turin Krista felna chu nangma felna ibel awangin irin dan chu adik lo ani pathum na irin na in Krista chu nangma thiam chantir tua ibel lova ithil ti chu ibel zoka ithil ti in thiam in chantir ituma wangin irin dan chu adik lo ani palina chu te chuan chorin na chu in bup na mai ania chung te chu ring ma la pathian ro rel na nia chuan athin ur na chu i chunga ala om rengang thiam chan na tora arin na dik chuan dan arin ngot chu boral na ani ti a hriat tira in hum him turin Krista felna a tir thina tin Krista felna in alo khu nu in thlarau chu pathian ma bol lo lovin atlena chu te chuan thiam lo na ata thiam changin a tir thina ni atia tin finglawa chuan kan thil ti tel ve lova Krista thil ti ngot rin tur iti ani mo kan dan chu eng ang po ni sela Krista felna wanga thiam changtur kan ni chuan du dua tal mai awa olomin engteka tak nge karinang le atia Christian a chuan iming finglawa ani ang bokin nangma po i finglawa ni hi itu chandan mang renga hian i finglo ti alang ani thiam channa tora felna chu i hrelawa pathian thinurna laka i himna turin rinna wanga chandamna i hreheklo Krista felna wanga chandam ni tur rinna po i hreheklo kan rilru pathian hne na hlana a ming rina ama mangaya a thule a hla zoma ami te mangai tura sin ni ataka ingai mai ang hi ani leinem atia beise chuan Christian hne na wan atanga Krista hriatir na adong tongai reng emo hanzot te reng alo tia finglawa chuan in larda thu ngai sang mi tak iniom me kati in thu sei dan manga hian mi ati dan chawa ani ka ngai chawni atia beise chuan mihring Krista chu mihring te hriat thei lovin a in thupa pathianin a puan na chaw lo chuan
tu main an hre thei lo ani atia tin finglowa chuan chu irin dan ani a karin dan chu tiang ani velo nang ni ngai tu ang dim dem hian ngai tu velo mai la karin dan chuan in rin dan chu atluk ve bokin karing ani atia Christian chuan ka han sei ve tiang hemi thu hi ngai ne mai tur ani lo ka thian pa in a soi ang kha ani a pa in a hria tir chau lo chuan tu ma in Iso Krista chu an hre thei lo ani rin na Krista pom dan po a hre thei lo chumi rin na tho dan chu nang po hian I hre lo top ti alang ani har langin I re thei zia hi hria in Iso hne na chuan tlan ro chu chuan a fel na wangin boral na ata chan chuain I omang atia tin finglo chuan in kal chak e mai ka kal rol pui peilo chu kalma saula pe chu nunga zoin kalo kalange atia an ni chuan thu tha tak tak kan hril che poin ila du lo cheu mo hre zilna tha I pom lo chuan ila boral nge yang kan hril lo kang che an tia tin Christian a chuan a thian hne na chuan local ro khai ka thian be sei kan panin I kal dun le mayang atia chute chuan Christian a te thian dun chu an kal ta zela finglowa chu an hnunga zoite in akal ve ta a bung somni le pariat na tin kamumanga chuan thoilo te an kal nu chuan Christian a chuan a thian hne na chuan khami kha kawakhongai em ve o ato pa zong hre om takin alom nge yang mole atia be se chuan ka tiang mi kha kan khuwa po an tam mai a chunga omte a veng pum poya omte po an tam ani keini khuwa ma chu tiang chuan an tam ani a khami pian rama kha chuan engza tak omang mo atia Christian a chuan pathian le khabua chuan an mitte ati delanga chutilo chuan an huang ti a omani ani le nang ka tiang mi kha eng angin nge ingai sual in hriat na te nein an nom dan ta chu lo om tak ani ti ngai to na chang hria in iringem atia be se chuan nangman chu chang le ngal mai ro I upat zoki atia tin Christian a chuan ke chu a chang chuan an hrewe bok thinin karing ani ni ma sela an at em awangin chu an that na tur ani ti na chang an hrelowa chu wangin ati re na tur na satakin an zonga an mani ril ru om dat pangai ang bokin anin fakle chiam mai thena ni atia tin be se ya chuan launa hian mi asiam thain van ram zong mi ni turin an ril ruwa asiam tha thin ti isoi chu koi zong takani atia Christian a chuan chu dikpo adik rengani pathian le khabu poin Jehova tri chu fin na bulani ati rengani atia be se ya chuan ani le launa dik chu engtin nge ishil fiang atia Christian a chuan launa dik chu kongthumin a hril fia thei ani pakhatna sual in hria da awangin alo om thei panina chandamna motorin Krista avon hetir pathumna pathian le athute adante azatira tin chung ngai thate pathian za lo le tharau thiang lim tilung ni lo te a hlau tir thin atia tin be se ya chuan isoi chu ko oi ngot mai mutluk na mun kha kan pel don em atia Christian a chuan enga mo kan thuka chang soi hi ining ta elo atia ani chuan ning love kanom na chin hi hriat ka du mai ania atia Christian a chuan tuna chuan mel ni po kaltur kan nei to longe kan thuka chang kha yan sei zom le teang mi a chuan chu tiang sual in hriat na chu launa chang le antana thatna ani po a hre thin lova chu wangin ati bo namol an song thin ani atia engtin nge ati bo na chuan zon be se ya chuan atia Christian a chuan chu tiang launa chu pathian ti ngei ma ni sela ram hoi ti ni in an ringa chu wangin an rinna ti chetur ni jok ma om tak hian ati bo na an song thin ani rin tak tak na po an nei lova an rinna ti chetua an ruata chu wangin ai ngama main an pau an ti khau mai thin ani chu tiang launa chuan an ma ni ngaya anin ti thiang lim na chu ti bo donin an hria chu wangin na satakin ati bo na an zong thin ani atia be se ya chuan chu ke point ka hria ani mana ke po chu tiang tak chuan kaum to ani atia Christian a chuan finglawa chung chang soi chu bang toila kantana sot tur thudang isoi te to ang atia be se ya chuan ani take nang bokin tan le ngal ro atia Christian a chuan ole kum som lai ani ta a mi pakhat iom na om der depa sa kho thua milar tak kha hria em atia
beise ya chuan hria ele rin oma khua atanga mel ni laya khongai lo na khua chuan a oma nulam hoya then om ani atia Christian a chuan ni a in then om rial ani voi khat chu khami kha nasa takin a hara a sual tele sual man de chu enge ani ti te a lo hria ni in karing atia beise ya chuan keipo chu tiang chu ni in karing ka in chu a in atang chuan mel tumpo atling manglowa mit tui tla chungin ka hne na alo kal fo thin sin ama chu ka khongai khop maya achunga chuan ka beise po a bolowa ni ma sela mitin lalpa tina zong chu engma an ni lo ti hi a hriat thei mai ani atia Christian a chuan voi khat chu hetianga tuna kan om anga van ram zong mia kal hi atum dawa chu min hrila ni ma sela ma ni in chandamanen anin mel hriata ke chu a hriat po mi hrele du talo top mai ani atia Christian a chuan katan atang kai hle takange nangin seiro khai atia chuti chuan beise ya chuan kaya ngai ve dan chuan chutiang nung tolna chu a chan pali omin ka hria ani pakhat na mi chutiang mi chu a chia le thahriat na lo har ma sela an ril ro chu adang lam chuang lo ani chu wangin suala anin hriat na chu a lo re a chu chuan an sa khongai sakna chu ati re a chuti chuan anom dan pa ngai chuan anom le mai thin ani ui a eng lo ein angeya a luak chuak le vek chu a du lo awanga luak chuak ani lowa a pumpui anom lo awang chau ani zok a pumpui te a lo nom hnu chuan a luak hnu po luak hnu ti chuang lovin a liak fai le vek mai thin chutiang bokin mi chutiang chuan shem mun an lo awang chawin van rama kal chu an chaka an shem mun lo na chu a lo re hun chuan an van chak na le chandam an do na chu a lo re le mai thin ani chuti chuan an hlau na le an sual in hriat na chu a lo re hnu chuan an lom na le an van chak na chu a lo re a anom dan hlui bokin anom le thin ani pahnih na tin mani thua om thei lo hi an hlau bok thin ani chu mihring te an hlau thu ani ka ti ni mihring hlau na chuan thlem na min hroi lut thin shem hun hlau na an nei chung chuan van ram chu chak na lang ma sela an hlau na chu a lo re deuh hnu chuan thudang an lo ngai to le mai thin ani thil zong chana kalbo lo to rafin chu atha ani thil loi lo mai maya in ti boi chu athalove an ti a khovel thila bok an lut le thin ani pathum na sa kha thu ngai sak vak hi za thla ka an ngai bok thin ani an chapawa an in ngai hlua an mit hua chuan sa khuat thu chu tlom tak le musidom taka an ruata chu wang chuan an shem hun lo na le thin ur lo thleng tur an hlau na chu a lo re hnu in an om dan hlui ang bokin an om le thin ani alina sual that lo zia le hlawm zia thu hi an thu ngai to do lo zong tak ani an chunga hreom na lo thleng tur chu hriat lok an du lowa hrilok du sela chuan an hriat lok na chuan mi felte kalkonga akal tir thei po ani ma na ma sela ka soi to ang khan lo na le sual that lo zia ngai to hi an du lowa har tak le pathian thinur lavin ombok thin ma sela chung chu abo hnu chuan an ril ru ati khawa an ril ru ti khau le zon lamol an zong thin atia tin Christian a chuan i hri hle mai amai ro chu ambul pui ber chu an ril ru le an du zong ti danglam a tul ber mai ani chu wangin mi ruk ru ro rel tu ma dinga kora sim du om takalang o hlum na hrui a hlo awang chawa khor ang chau ni zo ang an ni thu duwa om thei thu han pe sela ruk ru alani fawang aril ru ero chu lo danglam ni sela ama po adang lamang atia beise ya chuan khaile anung tol chan ka hrilta chea nangin anung tol dan min hril ve te khaile atia in Christian a chuan ole ka han soyange pakhat na pathian an ngai to na te thi na te ro rel na lo thleng tur ngai to na te an ban san da ya patni na zoi in an dong da fian riala tong trai na te in sum te in ven te sual wanga lung ngai te an bana anin thla thlam dai ani pathum na Christian tak te pol an du lo palina chumi hnuwa chuan pathian thu chiak te ngai thlak te pathian lam thila thil ti ho reng lam hi an du thin lo pangana tin an sa khodan an kalsan theina turin chuan lamatan mi tha te sualna an zong thin parukna mi sual tin reng pol an lo du tan le thin pasarina mi sual te an hne na aruka
thu ko chang soite an chinga mi thate sual an mu hlek te hian an lom em thin pariat na chung nuwa chuan alangin sual an lo ti tran le hlek thin pakwana tin an lo khau deuh dewa an that lo zia chu an tilang ta thin ani chute chuan boina bok an lo lut le a pathian khongai na in a khap ngot lo chuan chatuan boral na chuan anom nge yang atia ole heti zong hi tun tuma kan ngai thlang le thei chu lo ni le ta a ngai thatu zong zong ta chunga lom thu kan sui le